movie tharnen kan ron le ta e tuntuma kan en ho tur hi Spanish thriller horror sang hi som pakwa release The Platform ti ani goreng chu ron harin concrete room chung number somli pariat ti in ziana chuan alo om hlol mai chu room la ya tak chuan kolian pui a om boka a hnuai lama bi chuan chhong tam tak a om ti hmu in chunglam a en le a alo chhong chho treu bok a sel mai chu putar to tak tuma ga si ni in goring chuan room lai taka kwa chu a om chana zota trigama si chuan chu ta tang chuan cho an ron pek thin thu alo shil goring chuan an hnuai om te chu biak atuma ma se trigama si chuan lo khapin an aya hnuai hnung jok an ni thu a shila chunglam mi biak atum le po chuan an ron ngai sak lo tur thu le topsan turin alo ti le goring chuan a om pui pa chu hmuna thatam tak lo om to ani ti a hrathiam ta tuna nomna levela po hian thakhat lai an om don ani banga lai chen chu a hringa ron in thlakin chunglam atang chuan platform a ron chuk thla a chuta chuan an chunglam ami te ei ban ho chu alo oma trigama si chuan a ei ngal ta buana ma se goring chuan aten awang chuan apple pakhat te chau chu ala a nakina a ei atan da tha chu atum ta ani platform chu an hnuai lama chuan a chuk thale a ma se an room chu a ron lum ta vak mai trigama si chuan apple kha a the thang ma chuan an room chu alum tul tur thu le ei tur engma kol that an phal lo thu alo shil ngal goring chuan chulai hmuna chuan meizial nge du wanga om ani thu le Don Quixote novel a chia thin thu te tharuk nuwa diploma a hmu thu te chu a shil molmola trigama si chuan goring chu ma ni du thua chulai om ani ti a hriat chuan mak ati em a lai chu ron thimin platform khan chak takin chunglam a ron pan chho le a atu ka po chuan cho chu ala ei du ta chuang lawa a om pui pa hne na enge om chan te chu a zota trigama si chuan TV fakna pakhata chembil berpo ta siam na thatak mai a siam em wanga brick hial po zai bun theina an ron fak a hmu chuan tha ati em a chemte hmang na sa tak ni lo ma se a leita a atuka chuan chemte bil theilo thil zai a pianga ama in ta thiam le thei an ron fak a hmu chuan a thin a rim ta em a a TV chu tukvera a pai chuaka chu chuan mi pakhat tlakin a thi pha ta chu thilawang chuan thunei tu ten du thlan tur pahnih pe in psychiatric hospital emo tuna an omna hmun hall tia an soi hmuna om adu jok an than tira he hmun hi a thlangta ani goring chuan chulai hmuna chuan chhong engzan nge om ti a zo chuan chhong za somthum pahnih aya tam a om arin thu a soya a chan chu a hma a chhong za somthum pahnih na a alo om to wang ani goring chuan chhong hnuai lam ami ten ei tur mumal an dong ve ngai me ulo ti a hriat chuan mak ati hle a chuta chunglam ami te chu bele in cho anei khop te chau eya an hnuai lam chhong za chuang hnuai lam ami te pon ei tur an hmu ve theina tur chuan angen ta a chulai hmuna om te chu an thil du ber pakhat ken phal sak an ni a goring chuan lekhabu a ken thu soin trigama si chuan enge a ken ve a zota trigama si chuan khisak chungin chem ama a in ta thiam thei a ken thu chu a hrila ani thumna alo thlen chuan goring pon cho chu ei ve tange a atuk le a chuan lekhabu a chiar lain an chung ami pakhat chu room kwa tanga ron zuang thla in an omna a ron in tawin atlak chhun zom le a goring chuan mak ati em a ma se om pui pa ero chuan engte wala alo ngai lo hmel hle trigama si chu a om pui hlui thin chung chang te a zota thamasa a floor za somthum pahnih na a om lai khan a om pui pa chu thatin a sa e wanga level sang zoka ama nen om tura an ronda ani arin thu te chu a soya chu ti lai chuan platform kha ron chuk le in tun tum chu a chunga meiche pakhat mi haru chu lo chuang tela thlatin a fa jong turin chu tiang chuan ati thina lo ni trigama si chuan thlara a fa nen an om dun theinan
a ompui a tha nuwa chu tiaron chukla ani thu chu alo soi ve boka platform chu hnuai lama chukle in a hnuai mi te chuan mi haru chu an lo potthla a reivak lo an rik buan nu chuan mi haru chu platform a aron bok wak pheile ta kar tam aliam meu chuan goring chuan trigama suit zia chu ala chho ve tanta a hnuai lama omte chan tur po chu a kher lo tanta hle mai ama chia ingai tu an nun chu anei ve chho tanta an panhi chuan in thian thatna mak tak chu an nei chho ta hiala an omna mun son an ni ma jan phei chuan mutmuna pathian thu te an soidun hial an omna son ani chuan goring chu ron harin khuma phuar be vekin alo oma a han hoi kwal chuan level za somsari pakhatna an om ti chu amungal boka tigamasi chuan beng daivatin an omna hniam to ema wangin ani chu anau pangjok le chakjok ani si a ni aral anga ril tram wangin atha a asa e mai a hlau wanga phuar bet ani thu asoya utara chuan goring chu nap khon ei chi anga asong bol tur thu le uluk taka en kol tur thu soin niriat aliam nuwa atak sathem a zaithlaka a ei tur thu le ama ngei po chu a ei tir ve tur thu te chu ashila ni aliam zela cho an hu that lo awang chuan an ril ru po amu mal lo tel trigamasi an goringa taksa a zaya a ei ni tur chu alo thleng ta a ke a zai mek lai chuan platform kha ron chukla in mi haru kha aron zuang thla a trigamasi lu chu botol chuan aron chubura rang takin angonga a zai nga la chumi hnu chuan goringa phuarna chu zai chatin chem chu a peta a chu vele goring chuan trigamasi chu pan ngalin a that zui ta ngalani chunga ti zo hnu lok chuan ni kho shelavin a om zui ngala mu mang mak tak nein trigamasi ruang troi to te chu alo eya trigamasi po chuan a kho sajia chu in soifia turin alo tibok goring chu ron harle in level somthum pathum na a om ti a mu chuan a tho huai mai a om pui thar chu meiche pakhat imoguri le a ui ramases the second an lo ni chunu chuan goring chu a minga kawin chulai hmuna om turten an ken du thil an thlan thin te chu ashila goring chuan chulaya alu dona interviewa enge ken adu vel zot tunu kha ani ti asha chuaka chunu chuan a chodu ber azota goring chuan nap khon pakhat escargot ti in a changa chu trigamasi an a nap khon soi ang chia kha ani goring chuan a ompuinu hnena chulaya tanga chhuwa dan tur chu azota chhuana konga om lo thu le ani po ama du thlan na a chuta om ani thu chu a shilve a chulaya thoktu te chuan chu mun chu self management center tia an soi thin thu le chhongzan ni zet a om thu chu a shila chulai hmuna chuan no pangkum som parukla tling lote om ve a thei lo thu a soibok platform chu aron chukle a chunu chuan plate pahni a ei tur chu da in a hnuai mi te ei tur atan chuan a ti a hnuai mi te pon chu tianga lo ti ve tur chuan a ti a an ei tur a lo bithlia sak ani mi zong in ei tur an chan thei nan atu ka po chuan ei tur chu in bithlia sak dia tur chuan a shille a ma se an lo ngai sak hau lo chu chuan goring chu ti thin remin a hnuai mi te hnena meichenu soi anga an ti lo chuan ni tin an cho ati bol hlo sak vek tur thu chu a shila a vauta a vauna chu an hlau mel hle a ma se imaguri ero alo malakim chi alo thung in vau kher lawa thataka thu in oi tir thei kha adu wangani platform chu ron chukle in mi haru chu ni kho shelovin alo oma omson vatin khuma chuan an mutira zana chuan mi haru chuan ui chu thatin a eya imoguri chuan goring hnena mi haru chu chulai hmuna om tura thlasom liam ta a ama thlan ani thu te chu asaya fa anei lo thu chu a shilbok ama chu actress ni in Marilyn Monroe an achak ema ma se he hmuna om nu hian a at lek vek to thu te chu a soibok imoguri chuan chulaya om chan chu soin cancer a ve thu le hun tam anei to lo wanga chulaya om te chu tanpuya du thu chu asoya sin dot le a chuan level 0 chef 10
tang ho ei turata na nap khon an song bol lai chu aron lang le a atu kalau ni chuan goring chu level zatni pahni na a lo omin a ompui nu imoguri chu alo in ok luma chu vele aswang to na a shwai pe na om thutin trimagasi le imorogi chuan ataksa song bol dan tur te chu shilin mesia ani thu te chu an shil boka mangai johanan zanri an hununga athu soi te chu an soi bok ni chural zelin goring po aril ru amu mal lo tan hle a ni khat chu amang chi atanga harin a ompui thar baharet a awak chuan atihara chupa chuan hruia lo bata an chunga mi te chu hrui hmanga pot chho tur chuan alo ti a level paruk na a anom to awang chuan baharet chuan a chung bera lon chho chu achak hlia hli ani an chunga omte chuan po chho chu an lo du ve maya ma se alon kai trep tia chuan hrui chu an thla thuta a thi pha trep ani zan khat chu goring chuan a ompui pa chu thlem thlu in platforma lona an hnuai mi te chu in tuklang taka eitur sem chu an tumta a thaliam ta khan goring chuan chulaya chhong omza tur chu chutin chhong zahni somnga ni nge in a hria a atu ka chuan an khuma thir te chuan man ruwa chu siamin platforma chuan an lon ta a an hnuai chia level pasari na a an thlen chuan tuwa baharata thian pa a hma po a chhong sang zoka a om theina na lo pui tu chu an zuk mu a goring chuan level somnga na chunglam ami te chuan ni tin eitur tha an don thina wang chuan eitur chu apedu lo an zinga pakhat chuan eitur chu lak lui atuma ma se baharat chuan alo vopop mai chuk thazelin wheelchair a thu omna chu an zuk thleng le a an ti tum chu alo thlop hle a ma se thu nei tu te hnena thu thlen an du tak tak ani chuan hnu hma an hnut chhia angai thu le chu tiang an tilo ani chuan an thil ti chu alo thlon mai mai tur thu alo shil chu ta thu thluk na siamin penakota chu khoi mia lawa level 0 a chho tir le chu an rem titlang ta a level somnga na hnuailam an thlen hnu chuan eitur chu an sem tan ta a chuk thazelin mihring dam lai om to lo na level a chuan platform chu ding lovin a chuk thlang zel thina level khat an zuk thlen le chuan mi pahni in mi haru an lo soi salai chu hmu in a soi sa tu te chu an that ve ngala ma se an tlai shet ani mi haru chuan anunna alo chan man baharet po chu pakhat jok chuan na takin alo hliam ve bok buaina dang tok to lo chuan an chuk zela ma se goringa chut angin level zani somnga an thlen hnu po chuan an la chuk ta zel level za thum som thum pathum na chu an zuk thleng le a tuma ompo an om hmel lo hle ma se kum hnoya no pangbiru chu an hmuta a chu mi hnuwa platform chu level hnoya chuk le in hnuai lama chuan level dang a om to lo hmel hle baharat chuan platform chuk nu chuan penakota chu kengma se room lum na chu engtin ma adang lam pha ve ta hau lo no pang chu khum hnoya tanga lo chuakin meichia ani ti chu an hrenga la level 0 a khoi chiat mia lawa thon chho an tum penakota chu an peta a zana chuan goring chuan mangchia nei le in trimagasis chuan level parukna a chuan hun an khoral mai mai thu le no pang chu thu cha keng tu ani thei ti thu chu alo shila baharat chu kai tho tumma se ana tu lovin alo boral der to atuka anomna levela platform aron chukle chuan meichano pang chu platform a chuan alon puita a chuk thazelin thim thama chuan an chuka eng om chhun chu platform chuk chho vel na kwa atanga engin alo chhun chia chu ani trikama si chu thimjing atanga lo chuakin azin kong chu a hlen chhuwa to thu aron shila chu meichano pang chu chulai chhuwa theina kong ber ani ti a shil chuan platform atang chuan a chuka platform chuan chak takin chunglam chu apan le a ma se a chung ber a thleng chho nge thleng chho lo chu kan hre zui ta lo ani a top dan hi han shil fialok ila thu nei tu te hnena thu thlen tuma penakota khoi chiat lawa thon chho an tum kha lotling lo ma sela poi soi lo no pang level hnuai bera ril tam taka om hnena
eitur pe a an chan chuak khan mi fel an ni zial an tirin kha hmeichhe naupang him dam taka a chho lai hmuh khan thu nei tu teril ru hne zokin mi tha an awm ve ani tih an hriat phah dawn ani